โอเลเฮ้ยทมโนกันในทีนะกันทมโนหักเล่นซองที่ฮีไอ้หนังเวกลอมีสิ่งอจิรินอัลเลียนเตเตเตค่ะอาศัยสิรังกันในทีนั่นนี่สุดที่ยังอินกันเพคกเตปอนี่อาศัยค่ะสิรังหนังทีนั่นนี่เพคกเปลี่ยนมั่งอินังเร่งโปค่ะอัลเล่นด่านซองค่ะไอ้หนังเหล่าทีนั่นนี่สุดที่ยังจวนโดราเตปอกันวักลตาโดราอาร์ตุยกันว่าเลยโดนจวนข้างกันอาร์ตุยเลยตัวเตปอค่ะอาร์ตุยเปลี่ยนสินังทมาเซอัลเล่นซองเลยเตซองคอมที่นวังคันกันเหล่าทั้งอ่ะเลียนเดียวเด็กกันเหล่าทั้งอ่ะเตะเดียวเด็กกันเหล่าโนลทีนั่นนี่ขัดยังคันทิลเร่งที่อินอังทับเมลมันลังดานินังอาโปเฮียนอเปียนพังนังอาโปเฮียนอัลเลนซงฮิเลนังเหล่าทีนั่นนี่ตัวน่าเฮียนเฮ้เองกันมุนกระริงอ่ะเฮ้สปูนเฟียนขานีอ่ะอเปียนในนังเจียมายาอินนบุเทงอ่ะโมที่ส่วนอัลเลนซงโปเฮียนังทับไม่นี่โมที่ข้ากันมุเทียมังอ่ะตินเฮ้ตาเฮียนเฮ้โปเฮียกันเชียโมเฮ้ปาร์ดาซาร์นะปาร์ดาริงกันมันชินขานีให้พอเฮียนเอ็นเตอร์เลยให้ปกติอัสโซลาปกติเบียร์ลานี่มีอะไรไอ้หนังเชียนี่อัสไซส์พอเลนซงพอไอ้หนังอันนี้โมอีจู่ๆกันซิร์ลายเฮียนวันนักกันซิร์ตูร์ฮี chapter 11 class 9 mathematics congruent of trianglesข้ากันซิร์โดนะจู่ตาจวนเองตัวนักการหันเอ็นตีร์ข้าอัตรังกายนักขันกินอากิมานินกันลงมังเสาโดนั่นนี่ chapter 11 congruent of triangles ดีค่ะเฮ้กันซิร์ตัวนี่ตัวนักอติลามากัน example หลังคันกันหันซิร์ชวังกันนี่ตินนูนะทิลอินอังเร่งสีเปลี่ยนพังอินอังเร่งสีเองดังลำนะข้างกันเราเชียจุงเทนะคะตั้มตักขมินปุยโดนนี่จุดตัวน่ะเฮียนกันเราสวยจันมลโดนงะเฮ้เจมาที่จวนนินกันลำริกตั้มโพลเบอร์ปะคัจุ triangle ที่นี่เฮ้กันเราเชียโตซาเตปอันนี้นารินอมาที่ส่วนกันหันสวยเลงเองtriangle กันที่ส่วนเฮ้ try ที่ข้าจังขันตั้มตักจงกันระเทียมงานลินเรนอมานี่เอง triangle กันที่ส่วน three intersecting lines ค่ะนี่ line ปฐุม in โตโคมค่ะ triangle กันที่ส่วนเราเก่งเตลโดนะแต่ส่วน side ปฐุมเราอมังที่ส่วน angle ปฐุมเราอมโดนปกันนี่โมที่ส่วนนี้เฮง angle ปฐุมบากาเฮียนมอร์ซุมาเฮียนทีไลฮีมิงอันเปเซลไตลา A กันเตียงทีไลฮี B กันเตียงทีไลฮี C กันที่บุกังที่ขัน triangle จู line ปฐุม in zoom โคม in โตโคมเราเนีย angle ปฐุมอันเราเนียอาชีพ zoom อาคาร vertices กันที่ขลมเซลบุกตานี่ที่ส่วนแห่ง angle ปฐุมเตหีเบลโคมิน degree ซาสมเรียตันนี้ที่ค่ะกันเร่งโดนยาที่ส่วนอดกันกันเลงcongruent figures ตัวนักกันจับตาที่กันสวยฟีชาวโดนะมิงฮี congruent figures ที่ค่ะที่กันหันสวยฟีเลียงกันอันดับไลน์เจลังที่ขันอาเชียงเดวัง congruent figure สมเด็จกันสวยฟีโดนเองfigure กันที่ส่วน figure จู่ทิลเลมทิลเลมกันว่าหูเทขัดยังที่กับ figure ที่กันติดชินตานี่แต่ส่วนเองcongruent figures กันที่ส่วนนี่สินะขัน exampleข้ากับเปตัวกันสวยนั่นเลงเฮ้ฮีฟียนเตสปูนขันนี่ตาที่เฮียนเปลี่ยนที่นังทับไม่นี่ฟียนฮีสปูนฮีสิช่างอมรลินตัวนักการอนเกนที่จุยนังทับขันนี่ตานี่แห่งเตฮี congruent figures กันที่ส่วนเราเตลตานี่จู่เดี๋ยวที่ส่วนเฮ้ตาโปเฮียนเฮ้โชคที่กันมุงที่ขันโมเฮ้โชคอันนี้รงป่วยนังทับเปลี่ยนป่วยนังทับเลนซงป่วยนังอันนี้ข้างcongruent figures กันที่จู่นี่ตาเห็นเสียเตโปเห็นเสียตาอีละcompass กับมังเสียโดนลวะไอ้เตียดแทงเบิร์จนเสียกันตัวมังอะไรอินเตียดเจียลนพออินเตียดขันกันลงง่ายไปโดนนี่ที่เขียนนี่คือ circle เวเนีย compass กับมังลวะอินลงมูเบียลตุกลมไม่เทีย circle เวเนียตาเฮียนที่เฮียนradiusที่ขันตาอีละที่ขันเฮ้ย circle เปลี่ยนเวโมจวนอเลนซงป่วยนังอันนี้จู่ๆกันสวยดานตัวจวน shape and size are both the same ที่นี่จู่ๆมีเจ้าตรงนี้เปลี่ยนเสียเล่อเลนซงอีนังค่ะ congruent figures สินะตุ่มจู่นี่ประคัด example ดังหันเปเลตายละตาเฮียน square หันดาตาอีละที่ขัน square โมอเลมที่จวนตาโปเฮียนหันดาเลตาอีละที่ขันฮิโปฮี square เว box เวเปลี่ยนกันหัวอเลนซงป่วยนังอันนี้ข้างเปลี่ยนมังเล่เลนซงอีนังกันที่
congruent figures kan ti chu alo ni ta ni a dot le chuan tuna kan soi zo chia ang deuh zul zui chho khan kan soi chawang o congruent of triangles kan chapter heading khi nia kan ziang non le rim thimanga enge congruent of triangles kan ti chuan kan ti ve don ta ni triangle kha kan soi fia to ti ro kha rin ngil pathum mo angle pathum vertices pathum kan ti kha ti khianin hei hi abc kan pe anga ti chuan hetiang chia hian ta hian pakhat kan siam ve lenga chu chu aming dang pe ve thung ta ila def ti khan lo ti ve thung ta ila ti ro ti chuan hemi triangle abc le ef te hi ti hian kan ziak ve ve ta a helai side le helai side hi alo in anganga tilai side le tilai side hi anganga tilai side le tilai side hi anang bokanga side kan ti kha kan rathia mang tro a sirin kha side kan ti thina ni chu ti chuanin hei ain ang big zela kha thai za ta thang kan rathenga thai khat ve ve thai hi ve ve thai thum ve ve khai nang zela ni chu ti chuanin helai angle a le angle d hi ni equal bokanga b le e ni equal anga c le f ni equal bokanga ti khan a b c le d e f te han en ta ila an side kha inanga om veka an angle po khai nang om vek ta ni chu wangin khatianga an side le angle te in ang kan ti kha congruent of triangles kan ti chuan aron huam don ta ni chu ti chuan equal to sign hi kan thrianga tro kan thre thang em em anga hi equal to chu in tluk mo in ang kan ti thin kha ni ta ni ti chuanin kon hemi equal to chunga hian ti hian han thai kom de u ve hi ni maya hei a thai kom dan kha har lova equal to chunga he tin kan han thai equal de nga wani chu kha symbol of congruent triangles ani mo congruent of triangles a khan hei hi a sign tur khan ni don ta ni chu hei hi mo ti khan kan chin chianga nakina po kan lemhang tang kai chhozel don ani le ti khan congruent of triangles chu kan lo soi zo le ta a ti chuan adota hian congruence of triangles a hian then rang khau mani ming rang kha khanga kan soi chho lenga heng hi poimo em mai dona ngun dewin kan lo ngai thadon nia criteria for congruence of triangles hey criteria ti chu ami zo tang pon ga thiamanga a then rang kha tinan meita congruence of triangles a then rang kha kan soi dona heng ngun dewin kan lo ngai thanga kan ngai thang hun lo chen ba hat mai thi kan ching thina chu kan lo ngai thangun don nia le pakhat na chung ka ten pakhat kan ti zelanga kan nod renga do ta kan kal zel don nia pakhat na chuan SAS ti khi mo horopui hen kan zia kanga SAS ti khi ni chu a full form khan kan ziak ngal zel do da S thi side ti na zel ania A hi angle ti na zel ani ani chuan hei hi side angle side ti na ni chu tro ani chuan ta hian side angle side kan thiat bel to huna chuanin kha fazia kher pongai chung lo maro chuna kina kan en non du le tak ten side angle side ti khan an ziak chuak tai lang mo ti khan ol samani le enge side angle side kan ti chuan hei side pahnia angle pakhat ani ta chuan engzan nge hei horob mal ti taila horob mal pathumani tro alai hen tunge om a between mo alai khan eng man ti chuan a om ta ni side le side in kara a om ti kha lo chin chela a is included mo ti chuanin engtin nge SAS ki kan apply kan man dan thina kha tuna hian alim mangin kan enter le don ani ta hian A B C le alphabet number dang po kha man thei thawa maro choi hi kan mang a ai la lon dewi kan mang de wange a B C P Q R te po thi thei thawa maro sin dot deu kha mang tai la ol samange A B C le D E F triangle pani kan nei ta ta hian enge side angle side kan ti khel om thin dan kan soi don ani helai le helai hi hemi triangle pan hian alo in ang ta ni hei thai zeu khai ni kwal ai nang ti na mo ti chuan helai angle le helai angle hi alo in kwal le ve nga chuan helai side le helai side hi alo in kwal le ve don ani mo kan soi non liang A B le D E hi in chena angle B le angle E hi in chen lia chuan BC side le EF side hi in chen le ta ni chu tiro chu
ingtin nge side angle side ani the dan kha kan en don ni mun dawin lo thirang hey sanavir zong hi clockwise antia sanavir lo zong hi anti clockwise anti clockwise ang zong khanin kan inanga tuna en sinang hey hi nge kan ti kha side ani he nge kan ti kha angle ani he nge kan ti kha side ani hemi pahnia chuan a pahni khan wat chui kher khangai to lova triangle pakha zo atang khan in chui to mai don ani soi chinang this is side angle side ti khan hey side angle side alaya tak khan hey angle khalom tareng ani chu tiro chu wan chuan hemi triangle pahni ABC le DE te hi ain congruence kan ti don ta ni chu ti hian kan zia kang triangle ABC congruent triangle DEF ti khan kan ziak the don ani chu mo triangle kha chu assign lam toy kha kan hrema yanga triangle ABC congruent triangle DEF ti khan kan thre thi to don ani chu tiang kan tik deuh kheranga hei hi ain congruent the wang khan kan example la pakhat na ni ta sela ti chuan pahni na hian ain congruent lo dan kha kan soi vele don ani ta hian triangle tu na miang tho khan triangle pahni kha pe vele ta thawila tu na miang khan ABC DEF ti khan pe vele ta ila ta chuan ama ami ang deuh khan aum don ani ti lamo ta hian ain ang ve a he le hin ang le ve a he la hin ang le ve a ti khan kha han en mai chuanin ain congruent thi SAS man gan ti mai thei ma se chui chinang ABC tang hian this is side this is angle this is side this is ka ti nu nung zo kha he ta kal dei ni side angle he ta side om dei ni helai BC kha kan kal kan dei mai ni chu tro chu wangin khatia enge niang a consecutive in dot nilova side angle helai kal lova he ta kal dei khan he hi han in mai khan side angle side ni ve om de walang si kha he chu ain congruent lo ta ti na ni chu kan ra thiam em ti khan achung kan soin non lenga side angle side khatianga om khan hemi triangle pani hi ain congruent kan ti don ani chu le ti khan a criteria rang hi kan soi fia khanin example kha kan pe ngal zel dona kan pek thei chin kha kan pe nga amai ro chu exercise kha chu kan chok man don lowanga tun tuma chuan exercise ho kha heng hian a pui don ani tina thu kha question kha zia wa karem chang don lova chu wan chuanin side angle side manga proof tur kha ti hian kan pe don ani ta hianin ti hian A B C D ti khan o pe ta ila chuan helaya hian hei le hei hi ain chenanga hei le hei hi ain chen bokanga mo ti chuan khimi triangle khi achung hi triangle kan hmu tro an hnuai po kan hmu tro hemi triangle pani hi ain congruent ti han fin fia te han proof te ti kha zona lo ni ta se kan ti mayang zona kan ziak du lo menga chu kan cho dan tu chu tiang hi ni solution kan tianga proof that so that areng ren chuanin given kan ziak thin tro kha ani chuan given a tunge kan ziang kan enang le given a kan zia tur chu hei han in equal sa ho hani mai ta enge ni equal sa ho chu OA le tunge in chen OB O he OD thai khat ve zel hin chen ani ti khria tur OA le tu mo OD ani chuan OA equal to OD kan neya chuan helam panga tunge kan nei le OB le tunge OC given kan ti chu khoi sona han en mai poa inequal lang sa kha ti na ni mai ti chuanin to proof ti kha kan en lenga hela hian hei proof ti khe ka ti thina hela noi le proof ne na horop kan re pola wang hian hela ya true ti lai su lam deu pop to proof han ti deu te ka ti deu thina v kha lam na deula to proof PROVE ti kha ria tu ro ta chung kan fin fia tu ra kha ka soin khan question ka ziak kher lova ta hian fin fia ro min ti chui lo ni ta se kan ti kha AOB congruent triangle COD hei fin fia tur ti kha hei hin akin exercise a te chuanin to proof a hian chi hrang hrang halom dona mara chu tu na kan chaw dana kan chaw chuan ai nang vek tho don ti kha ria tur ti chuanin proof kan lo tianga chuan helai hian a proof dan hi le
ตัวนักการจิริก็สวยตรงหันสวยเพียงเลยลูกกีฬาตั้มตักเขียนการเชียดเทียมโลกไว้กันบายฮัดงดฉีนะค่ะอีตั้มตักสุกันบายฮัดเทียมไม่เทียมเราจะให้ไล่อัลฟาเบตเตเราดังลำมาเองก็มหันตีดังลำง่ายขันอดีตเราฉีนั่นนี่จู่วางินเชียดเทียมค่ะอภัยโมเบอร์ที่ส่วน triangle กันเองnga at sunga hian triangle nge om kan ti chuan AOB triangle om ani enge hnuai hi kan ti le chuan COD ni hemi pahnih hi kan compare don ani compare chu khai khin ti na mo achung le hnuai ka kan khai khin don ani chutia kan khai khin don chuan in kan tianga in triangle kan tianga achung zo ki tunge kha AOB chuan an hnuai zo ki tunge kha COD ti khan kami pani ka kan compare do na isu tisuanin hela hian kan proof na hian tlar pathum mo step thum kha kan mang thina ni chu step khat na a chuan he ta given a kan lo nei to sa kha kan copy ma yanga ti meng all sam zong in OA equal to OD kha kan nei sa kha khoi sona kan nei to sa ni wang khan given kan tianga alima po khana wa soi zel thea kan soi lo ma yanga chuan adot le tunge OB le OC hei po hi given kan ti vele mayanga hela given kan lak ve ve ni wang khan a step thum na ro hi chu alima kan study ang kan wang eng lawang o ti chuan chapter 10 lama khanin vertically opposite angles ti kha kan zir to a khalaya kan man tangkai chi kha kan mang tangkai le don ani AD le BC te hi ain cross ani line pan ni ain cross chuan helai angle in opposite te hi ai nang thin kan ti ni chu eng mangin nge kan ti chuan vertically opposite angle sani mo chu wangin helai angle pan hi ai ni equal ani ti kha hria tur chuan achung zo ki tunge kan ti chuan AOB tunge hnoi zo kan ti chuan COD ti khan kan zia kang o angle reng chu ti hian AOB kan tianga equal to angle COD kan tianga chuan hei hi given ti vengot turani lo given ami kan la kan ilo khoi tanga kan thian nge kan ti chuan line pan hi in cross chuan ain opposite te nang thin ti dan kha vertically opposite angle sani chu lam toin kan ziak mai thina vertically kha v ni maya opposite kha o ni maya angles kha a ni le maya ti khan zia turani hei hi kan tia kan chun zom hain hela hian tam tak khian kan hriat lo thin chu hela hian hei OA equal to OD aten helan angle sin ron da tamai ti kanom thina ni mo angle sin an da ngai lo ngati nge kan da lo ngati chuan OA te OD te side te rin hi ni hetiang a side reng rin hawa hian angle sin an da ngai lo khoya hian nge angle sin an da kan ti chuan he a alphabet za point zero la pathum ani tro pathum oma hian kan da thina ni chu pathum oma ni kher kan thriat kher lo pon helaya tia AOB kan te COD a angle kan wat dress awang khan angle sin da turani kha tam tak chuan ten angle kan lo da thua thina dik lo ni o leti khanin step pathum kan nei ta a therefore kan tianga ti chuan he ta in ti mi kha in ti tel lo che in kan copy to mai dona in ti to lovin in pia che tu chu tunge AOB alonia in kan ti to don lo ni chu congruence kan tianga triangle tunge COD kan tianga mo ti khan AOB kan tianga in I tunge kan dang congruent sign kan danga COD kan tianga chuan bracket kan siam lenga eng mangin nge kan fin fia tak di kha kan en don ani chuan alima khan kan enang o sina kan soi fia tong khan ta hin tam tak chuan helai kan rem dan tlar the kan en thina kan rem dan tlar kha lo fu chuanin alo ni chia mai thea ma se lo fu lo chuanin adang theini tuna mi po hi han en don talan chen hey this is side this also side this is a SSA hani SSA hi criteria for congruence an tel lawani chu wangin helai en lovin ta hian alim kan enanga kan muem ta hian hey this is side this is angle this is side side angle side along ni ta ni chu wangin hey kan fin fia na chu side angle side rule kami mangkhan kan fin fia ta ni ti kha ti khan kan an soyang o le ti khan side angle side chu kan an soi ta nakina a criteria dang kan soi zelanga ti khan example kha kan perfect seng lowanga chu tun tuma big chuan side angle side kan soi fia khata tanga example om the kha kan an soi fia le ta ni le ti chuan adota number 2 kan kal vele do nanga
number 2 po hi tu na kan soeng deuh tho khan kan han soenga maro chu example kha kan lo pe man chia lem lo ni poin khang kha chu kan thechun zom tura ngai la ASA ti kha o le ni ching khan kan soi fia to a chu angle ti na nia a chu side ti na kan ti to kha ani chuan hei hi nge kan ti chuan angle side angle ti na ni angle side angle ti na ni ti khan ti khan a full form kha kan ziak ve rim thim ze lang e chuan enge ASA chu eng tin nge alo om thin ti kha kan soi fia liang hei A B C scale ka mang lova a lem kha in lo hui nang lo deuh hlek mai thea ma si ai nanga khan lo ngai mi a me ro ti khan khi lian deuh sia te deuh sin lo ti mai thea ai nang khan lo ngai me ro le ta hianin A B C D E F kan nei ta AAC alo om thin dan kan soi don ani kan soi khan angle side angle ani ti kha ria tur A le D hi lo ni kuala A B le D E hi lo ni kual le a angle B le angle E hi lo ni kuala angle pani nei tian ti double big tai lamo ti khan angle A le angle D ni kuala side A B le side D ni kuala chuan angle B le angle E ni kuala ni chu soi ve le don ang ma ming khan anti clockwise kan ti kha asana vir zong lo deuh khan kan ti chu khala kha chu ra thiam lo pon ni la enang this is angle this is side this is angle chu chin tinga kan soyang angle side angle mo angle le side chu kan soi fia to kha te a ri ni side kan tia a kuala zel hi angle kan ti kha ani chuan angle side angle ti na lo ni ta ni chu wangin hemi triangle pani hi a incongruent ti na ni chu triangle ABC congruent triangle DEF ti khan kan ti thei ta ni chu kan tha thiam em ala ya khian khi a between mo a middle anin kara khian side om ani chu wangin tuna mi hi angle side angle alo ni chia thei ta ni ti chuan ani thei lo dan hi pakhatin soi vele rim ta ila ta hian angle lo da ta ila chuan ta hian angle lo da bok ta ila mo chuan ta hian side lo in chen le ve ta sela tro chuan he ta hian lom ve le ta sela tuna mi taka hi chu hei angle side angle ti don ta la hi helai mi tur kha he ta kal dei mai ni chu ban chuan AAC khani theilowa hei chu adota kan criteria soile turam mi nia mo chumi tan pom han thei ma se tuna mi bi ka chuan ASA tur kha AS akal kana he tom dei mai ni chu ban chuan hei hi ani theilo ASA ti kha kan thele don ni le tuna mi bi khi ama mi ning khan aming khan an deuh thu ka wang khan example kan pe hran lo mai anga ti khan enge AAC om dan chu angle side angle kha tiang a in dot kha ani ti kan thele don ni number 3 tuna mi ang horop zat kha om thawa ti hian om vela thung don ani AAS angle side ti na ni chu a full form in kan ziak liang angle side ti na ni mo ti hian angle pani kha zona side khom le ta ni angle side ani chu chun tin nge om thei dan alema kan lo entir liang hei hi ABC ti khan DEF kan lo nei le ta ni le in tin nge angle side om dan chin ang angle A le angle D ni kuala angle B le angle E ni kuala chuan side BC le side EF ni kuala ni ti khan han soi le don ang le angle side ani akara khan side om kha chuan ma mi khan ni le dei dona AS ni dona ma se tuna chuan engma om lo kan kal ka nanga angle side ti na lo ni chu kan tha thiam em ti khan khan ani chuan am ha ming tho khan akan ziak to lo mai nga hemi triangle pani hi ti hian a incongruent ti na ni kan soi tong khan du lai mi kha wat soya wat chiar tur ni lova a in dot thar zel khan aniem ti kha kan en thin don ni le ti khan kha po kha ma mi tin en khan an tho wangin example kan pe hran lawang number 4 a chuan S hei chu side ti na ni angle khalang tami alo mai ni S kharon lam tam khom maya in lo hu phur viau mai theya a hu phurom lo ni
side kha all ting mai don angle kha lang don mi lo ni chu eng tin nge kan ti chuan ti khan kan ziak lenga triangle pani kha a b c d e f kan an tianga chuan side ani chuan hei side pathum ani ta ni lon ru o a b le d e b c le e f a c le d f ti khan an side kha helai triangle pani khi a in ang vek ta ni chu angle chu kan va soi tel lo a lang tel lo ani chu wangin side pathum kha ai nang ta ni chu lo ni chuan a b c le d e f te hi a in similar sorry a in congruent kan ti don ni chu similar ani chung no is equal to nen kop khan congruent kan ti don ni chu an noi khana than pa in di khan kan zia kher do lawang le kimi b khi example pakhat han pe vele lok tai la kan tha chiang emo ti khan side along ni chi ata ni hemi pani kha a in congruent dan chu side ani hei hi example pakhat kan pe vele lokonga akoi san chu zia kher lawila a b c d lo ni ta se chu enting ai ni equal dana kha kan soi ve leang ka soin khan scale kan man lo wang kha ninga mo lo in anga lang lo pal kha in lo pu inang de umei don ni kimi triangle pani khi abd le acd an congruent ti pu fro ti kha zona lo ni ta se enge kan ziama sakber thin kha given a chuan alim kan en kha ni nge ni equal kha ab le ac kha kan zia ka nga koma andanga tunge nang le bd le cd kha ni equal le kha given a kan zia kang chuan to prove tur hi ka soyang khanin a in congruent tem ti kha zona khan kan mang deu zel maya adang po hanakina chuan question aron pe thei thawa kha kan mangani chuan le intinge kan proof ang kan ti chuan tuna mi lema chuan triangle pani ti hian oma kan mu thiam em khoi nge triangle pani chu he lampang hi tunge kan ti chuan a b d he lampang hi tunge kan ti chuan a c d kha khani ta ni kha kan lang he lampang zo ki tunge kha in triangle a b d n kan tianga he lampang hi tunge kha a c d ti khan kan tianga chuan step za ding e proof tur kha step pathumin ani chuan la given a chuan hetami given a pani kan mu sa kha kan lamayanga alema po khan kan va soi thlap thei thawa khan lamayang chu chin tia ti tur nge kha given kan tiang eng wangin given atang kan lak ani kha tiang chon tunge kan lak leang bd equal to tunge cd khan given kan ti leang chuan example masalama kan pek to khatam tak chu a step thumna hian voa vertically opposite angle saron man ringot ten tum thina a lim kha na zero to loi man ngot thei lo ania in cross khom lo chu wan tu na mi lema chuan kan man tur chu ni han en wang ula he lampang triangle le he lampang triangle hian tungen in man drom kan ti chuan alaya ad in man drom ani chu wangin kha helai step thumna hian ad anin man drom ani awangin ti hian kan ti thin tiang ki ad equal to ad kan tianga common ti tur hi tam tak chuan a step thumna hian voa non ti ver ngot zel mai kha ni lo chuan therefore kan tianga ti chuan in ti mi khen copy ang ka ti kha triangle abd congruent triangle acd kan tianga hei eng mangin nge kan en leng eng mangin ngen chang teu ti tai la tam tak chu kan example me kan i wang han sss khainon tingot theita ma se ni dan khen ver him tur alle main en chuan le hei ad hi side ani ab po side ani bd po side ani side khoi zung po han ani chu wangin hei hi eng tinge kan tiang side rule mo sss rule kami mangkhanin kan soi fia ta ni chu le tikhanin kan thrathiam zel turanga yang anu nung bera pakhat kan le neya hei chu har lawa example nen chuanin kan tila zung don nia anu nung bera chuan number 5 a chuan rhs ti kha hei lampum kha kan soi leng r hian right angle ti lama h hian hypotenuse ti lama s hian side alamani chu in theing hi lo nan ti hian
kan ziak liang le hei hi dang lam deuh hlek dona mami te nen ang lo deuh khan RHS su alem zia dana po hi ti hian kan ziak don ni mami nen khan avain ang lo ve mo le ti mai theita an lo khangai reng bokamo ti khan kan ziak anga hei hi A B C kan penga hei hi D E F kan penga le mami nen an lo na lai su tila hian 90 degree ve ve ni 90 khawa zia lo ma le hei ti kila kan je su 90 sin agan man thin katro angle B le angle E khan 90 degree ni ma kan lo example to zong zong ko su 90 degree kan tilang lo tuna mi chu hei 90 degree kha B le E kha lo lang ta ni chu ti chuanin hei le hei in chen sela helai chu du zok zok hein chen thei helam pang zok hi tiang o ti khan ain chen pani na kha ti khan thai ta ila le kan mu thiam em ti khan le A B C le D E F a hian angle B le angle E la 90 degree ve ve ni ti chuanin RHS ani thedan chu tiang hi ni 90 degree na opposite chu ti hian fein kan chunanga kan mu theng chu mo ti khan fein kan chunanga 90 degree omna la chu B ni B na opposite chu tunge kan ti chuan AC ni chuan AC hi nge kan ti chuan hypotenuse ani mo opposite of 90 degrees hypotenuse kan ti thina chuan hypotenuse hi longest side kan ti thin bokani helama po hian han ti le ta ila ti hian han chhun tai lamo angle E na chhun chu tunge DF ani DF nge kan ti chuan hypotenuse ani chu ti lo ni chuan hemi triangle pani khi han en taula an hypotenuse te khi ai equal ve ve chuan hemi triangle pani hi RHS mangin a in congruent ani top mai ama kan lo soi to heta angle side angle kan tiang vel kha ngai tua ngai lo tin mo kan soi nong len voi khat 90 degree na opposite reng reng a hi hypotenuse kan ti thina mo chu chu tu na hian angle B na opposite chu tunge AC helama po angle in tunge opposite side hi DF chu chu hypotenuse ani hypotenuse ve ve kha ai equal to chuan hemi triangle a hi RHS mangin a in congruent tina kha ni chu kan thiam em le example pakhat kan penga chu chu kan du to nan te kan mang don ani le china ma kan example alim ang deuh khan om dona mara chu danglam na hret aron om dona ta hian hei 90 degree alo nianga hei le hein chinanga hei le hein chin bokang ti khan le ta hian a zona chu ti hian ni le ro se o ABD le ACD an congruent ti han fin fiate han proof te kan ti leang given kan ziak lenga given chu lem kan en khan AB le AC thai khat ve ve khi ai ni equal ani chuan an hnuaiah tunge ni equal le kha BD le tunge kha CD kha given alo nianga ti chuan to prove kan fin fia tur chu kan soi tong khan triangle pani te khi ain congruent ti fin fia ro ti kha kan mang le mayanga chuan proof an ti don ani le ama kan cho to ne hai nang reng khom maya in triangle kan tianga helam pang hiang triangle nge kan ti chuan ABD ni chuan helam pang apia lam pang hi tunge kan ti le chuan tunge ACD ani ti khan le ti chuan given ami pani kan nei hi lak le pop mai dur AB equal to AC kan tianga chu chu given atang kan lak ani bain given kan tiang chuan tunge hi pakhat kha PD equal to CD hei po hi given kan tiang ti chuanin given ami kan la zota inge kan lak leng kan ti chuan alai hianin man tro man omani anin man tro mi tunge AD ani chuan ta hian AD equal to AD common kan tiang amo chuan therefore kan tianga helaya in ti tel lo khana pi hi kan copy anga triangle ABD in ti to lo in tunge ti tur congruent kan tianga triangle ACD kan tianga chuan hi amami kan soi to neng khan han in taila side ti mai kha om ve lu tukta masila adang lam to na su hemi triangle a hian engeron langta 90 lang lelam 90 lang tro 90 lo lan to chuan 90 opposite kha hypotenuse kan tita tro kha ani chuan hypotenuse te kha ni equal lem kan enanga AB le AC kha lo ni equal ta ni chu 90 omna reng chuan hypotenuse ai ni equal lem kan enanga allow in equal vai chuan tunge ni mai RHS ti turani ti khan
kha sai ning khan thiat pol lo tur ani le khang kha congruence of triangles somzia te criteria for congruence of triangles kan ti zonga kan zirania exercise kan choklova khang te kha kan thria chuan exercise haw kha chu nikena ka hardon lo ni ke ma ni pon o le khati zong khatun truma kan zir thei chu ni